Thuruk thisen leh phuba bung hnihna chhiar chhunzawm ang. Thuama chuan, Khuma, tunah chuan a nih tur ang a ni vek tawh. Zuk um zui pawh ni la, i tan a hlauhawm lutuk ang. Naktuk lamah a huhoin kan hual ang a, mipa fa tawh phawt chu kan dam a nih phawt chuan naktukah herhsengaw lam panin liam vek tur a ti ta cher cher mai le. Hlima pawh chu a lo bu nghat nghat a, kil khat a lo awm ve nula hmel tha leh duam em em Sentei chuan Hlima te thian dun chu a lo en leh veng veng thin. Hlima pawh chuan Sentei chu a haw lo a ni tih a hmelah chuan a hriat hle a. VCP chuan, He khai, zuk kal ngawt chu fuh lo ang. Kan khua hi theih ang angin veng zawk ang u. Mihring kan zuk cham belh mai mai. A liam tawh te chu liam tawh ni rawh se. Tun atang chuan tumah he ramhuai avang hian kan thi tawh tur a ni lo. Thenawm khua te pawh an mang ang nasa, kan khua chauh chuan kan hneh lo ang, thupe aw tak chuan a han ti a. Khuma chuan, E, Pazik, i thu vuak thlak duh dan chu he ramhuai hian i fanu hi la se, he thu hi sawi thei angem? A duh lo kal ula, a duh lo chu lo kal lo mai rawh u. A tul leh ka zuk thih chi langa ni mai lo, a ti rum char ta mai le. VCP chuan, Awle, ka thu chu ka thu nia, in kal lui a, in nunna in lo chan ta nih pawhin keini lam atang chuan tanpuina, zangna dawmna tih vel kha a awm lo ang, a duh chu in kal dawn nia, a ti a, an val upa ve deuh chu lo inrawlh vatin, Awle, he thil hian min ṭhawng tlang a, ngaihdan pawh a phir thei viau mai. Tlangval zawng zawng chhuah chu a fuh bik chiah lo bawk a, chutih rual chuan he sa hi zalen taka siam erawh a fuh lo. Naktukah tunge a baih dawn? I fanu, i farnu, i naute pawn ni thei. Chuvang chuan a rang lama kan chet chhuah chu a ngai ni. Tin, vawiin lama kan naute kan sun tak hi kan kohhrana hlan thlap a nia, naktuk lamah vui liam mai ni se, a chhungte tan chuan hriat nuam a ni hauh lo ang a, mahse a lo hmutute sawi danin tih theih a awm tawh miau si lo va. Zanin lam hian mithi chhungte in lam a thei theiin kan pan dawn nia. Chutih rual chuan nausen mai a la ni avangin hlamzuih anga kalpui a ni ang a, vui pangngai anga hun hman erawh a ni lo ang, a ti charh charh a. Khuma leh a nupui chu an na hle a. An fanu ruang em pawh zawnpui an ni lo chu an lungawi lo va, an vcp thu kalpui duh dan chu an tan chuan a thinrim thlak tak zet a ni. Zanah chuan nu leh pa thenkhat chu Pu Suaka te in lamah chuan an kal khawm a, an titi laih laih bawk a, nula leh tlangval an veng hnaih ho chu thingpui lumin an awm ve bawk a. Sentei leh Hlima chu an inkawm dun melh melh a, Sentei chuan, U Hlim, naktuk chuan i kal ve awm sia, zawi sap hian a ti a. Ni e, he ramhuainu hi ka thah ngei a ngai ni, tiin a chhang mai a. Thuama chu lo kalin, Kha, nangni pahnih chu in va titi nasa ve, a rawn ti var a. Sentei chuan, Nia, U Thuam, Lawmi chunga ka pa thil tih kha pawi ka ti tak zet, engmah tih thei ka nei ve bawk si lo, inthiam lo tak chuan a han ti a. Thuama chuan, A, ni e, i thiam lo a tel ve hleinem. Ka thiana pawh hian ka mit mai a ven avang hian a hnaih ngam vak lo che niin ka hria. Lawmi nen chuan keini chu kan tawp tawh a, nangni pahnih kara buaina lo nih hi ka duh miah lo a nia, tiin a nui var var a. Hlima chuan, I chhe zeh zuah lutuk, tiin a lo khap vat a, Sente chu insum tak hian a lo nui ve sen sen a. Ka pu chu a han ngawi vang vang a, Sentei chu tunlai nula ho hian an tluk miah lo a nia, tiin a nui ruh ruh a, thawnthu angin ka rawn sawi chhawng ka tih tawh kha. Ka pu chu a chau deuh tawh hle a, zan dar 11 a rik tawh vang chuan U Jenny chuan mithi lumenna lama kal tur chuan min rawn sawm a, ka nute ho pawh chuan ngawi rengin an lo ngaithla ve reng a, engtik lain nge inkhawm an rawn ban pawh ka lo hre reng reng lo va. Kan khua chu ka hlau thar hle a, ka pu thil min hrilh chu U Jenny chu hrilh ve ka chak hle mai a, mahse hrilhna hun nia ka hriat lo vang chuan ni danga hrilh mai turin rilru ka siam ta zawk a. Zaikhawmna lam kan va thlen chuan mi chu an lo tam tawh hle a, pawn lama awm ho chuan a thih dan mak an tih thu te, a kal liam ringawtna chu a mak an tih zia te an sawi sep sep reng a, a then chuan an han enfiah bawk. Thenkhat phei chuan helai daih daihah Enge zuk tih le? A tlakna hi kawng atangin a hla hle sia tiin tin lo tla palh pawh ni se a ruang an hmuhna kha a hla lutuk. A zuang vak a nih loh chuan nam thlak emaw tal a niang an ti a. Mahni phak tawk ang theuhin Ukunga thih dan mak tak mai chu an chhui nasa hlawm hle a. Zing lam dar thum velah chuan thingpui lumna lamah U Jenny te nen chuan kan thu a. Ka puiin a thil min hrilh te chu ka hrilh ve luam a. U Jenny chuan sawi tawh lo turin min ti a, kei tak pawh chu ka thau ah min man deuh emawni, engtin emaw tak hian ka awm a. Kan chhak lawkah chuan thizun a rawn hram thut bawk a. Kan hun tawnin a zir bawk a, hlauhawm tak a ni. U Jenny chuan min rawn kuah chung a, kan nuih nasa hle a. A rei hnu chuan a tih dan te zirin kan hlim ta phian a. U Kunga chu vui liam a ni a, thlanmual atanga kan haw chu khua a duai hle mai a. Favang khua mawi lo khawpin chhum a zing chuai a, kan in lam chu pan ding nghalin ka pu hnen atangin herhsengaw thuruk chu hriat chian kan chak tlang a ni. Kan in kan lut chiah chu ka nu chuan mi an tam leh tam loh te min lo zawt nghal a. U Jenny te chu ka pu lam pan chuan an kal nghal a, ka pu chuan an chhungkua an dam leh dam loh te a lo zawt a. An inbe luam a, ruah rawn tla deuh phuar phuar a, kan inchung rangva chu a rawn nan ri tliar tliar a. Ka pu bulah chuan, Pu, nizana min hrilh kha sawi zawm leh la ka ti nghal vat a, ka pu chuan, A ni tak e. Hun kal tawh sawi hian awmzia a nei lo kan ti tak na, hun lo la awm tur kan hmu thei si lo a le. Hun liam ta ngai hian kan kiu vawng vawng mai a nih hi. Hun hian thil tam tak min pe a, chu hun vek chuan thil tam tak min laksak bawk a nih hi. Sentei kha kan sawi lang tawh em kha? Nui deuh kar kar pah chuan a ti a, ka pu chuan a thawnthu chu min hrilh leh ta. Nausen thihna avanga kalkhawm an ni a, an veng thenawm hnai tak tak bak an kal meuh lova, Sentei leh Hlima chuan hun fal an hmuh theih hun chu remchangah laiin Hlima chuan Sentei laka a rilru kut hmang chu a hrilh ta. Sentei pawh chuan Hlima rilru ang tho chu a lo pu ve bawk. Zawlpui khawbuai nuai karah chuan mi pahnih inhmangaihna a rawn par chhuak ve mek thung a. Thuama chu rawn lang vatin, Hei, nangni pahnih kha thingpui lum tura lo kal ngei nih inrim tur zawk tiin a rawn fiam a. Hlima chuan, Kan lum so sa vek a nih kha maw in sem le? Nui var var chungin a lo ti a. Thuama chuan, Tikhan lo la inkawm teh u, in lak loh hmel em mai. No kan va seng ang e, a ti a, a luhsan leh ta a. Sentei chu no seng tur chuan luh ve a han tum a, Hlima chuan a kutah lo vuanin, Midang an tam saw, lo thu rawh, tiin a pawt thu a. Sentei chu a kuah a, Sentei chuan, Naktuk chu kal ve lo mai la, ka ti ngei mai. In thil beih tur lah hi in hre chiang hlawm bawk si lo, zawi sup chuan a ti a. Hlima chu a ngawi vang vang a. Chumi chungchang chu nia sawipui che ka tum. Kan khaw thenawm a lo chet tawhna te sawi danin nula leh nausen a vei bik niin an sawi a, chuvang chuan thingphurh leh tuichawi vel pawh nangmahin kal miah suh. Thu a hrilh ai maiin thu a pe a ni zawk ma. Sentei chu a lo bu nghat a, Hlima chuan Sentei kutah chuan vuanin a han fawp zeuh a. Sentei chuan Hlima chu enin a lo nui mai a. Hlima chu a hmui a fawh tum chuan a han kun hnai a. Thuama chu lo khuh kharin, Kha, a thisen dawt i tum em ni? tia rawn tawng zauh pah chuan a nui tut tut a. Hlima chu a thinrim hle a, Thuamek tih leh a bula lei thil a vawm chu a rual a, Sentei chu lai deuh tak hian a nui a. Ani, U Thuam, no vel chu ka va sil ange tiin a kal daih a. Hlima chuan Thuamek i va han mawl tak tiin a ban puamah chuan a han nek deuh chur a, Thuama chu lo nui ruh ruhin, Titeh, damdawiin lamah va kal teh ang. Kan VC ziaktu fapa huaisen tlana kha kan ram huai nun a bei atang khan pawn a chhuak ngam ta lova, a buai zui tlat an ti. Damdawiin lam an rawn luhpui leh a ni awm e. A thian dang Zawma leh Ngura te kha chuan an hriat chin ang ang kha an sawi tawh a, an ni lah kha an thusawi kha a buai nuai mai a, hetia kan beih dawn tak tak chuan va kan teh ang, a ti a, damdawiin lam pan chuan an kal ta a. Hmun zawl khaw mipuite chu zanah hian an chhuak ngam lova, YMA ten khua vengin an in duty chhuak thin a, nausen pahnih leh nula pakhat an bo tawh a, sihal chu daiah chuan an hmu zauh zauh thin a, a cher angin a fing em em mai lehnghal a. Duty an awm zan chuan a rawn chhuak ngai hauh lo va, duty awm loh zan hi a hre thei hle thin a. Sihalin a tih hliam an veng mi Thangkhuma chu Pu Liana chuan a enkawl a. Pu Liana pawh chuan tun hmain chutianga hliam dam har chu a la hmuh ngai loh thu a sawi hial a. Damdawi a neih hrang hrang chuan a han enkawl thin a, mahse awmzia nei tak tak thei lo. Lawmi chuan theih ang angin a lo buaipui ve bawk a. Hmun zawl khuain buaina an tawh lai taka Pu Liana a lo awm chu an khawtlang hruaitute pawh an lawm hle. Lawmi leh Liana chu an khua chuan an thlamuanpui ve tak zet a ni. Zankhat chu Hmunzawl VC chuan, A, kan duty rei tawhin kan chau tawngkhawng tawh sia, zanin chu YMAOB hi kawnah hian kan han duty ve anga. Tlangval dang kha chu lo mu chawl ve tawh rawh u. He sihal hi a kal bo tawh te pawh a ni mahna. Mahse, Pu Liana te in erawh kha chu silai nen tlangval pathum khan in veng reng dawn nia an ti a. Duty an awm tlem zan tak chuan Thangkhuma chu a buai ta vak a, thisen a inthawina Herhsengaw puk tiin a che chul a. A mitte chu a rawn var vek mai a, Lawmi chuan a hlau hle mai a, tlangval pathum chu rawn tlan lutin Pu Liana chuan lo dawm bet teh u a ti a, Thangkhuma lah a chak nasa mai sia, damdawi chu theh kualin a han cham phual leh a, zawi zawi chuan a zal deuh a, chutia an reh deuh thup lai chuan Pu Liana kawmthlangah chuan sihal chu a rawn lang leh ta, tlangval ho chu an ṭek chul a. An thawm hria piang an rawn tlan khawm a, sihal chu an hual ta. An kawmthlang changel hmunah chuan sihal chu tlan lutin an khaw pasal tha te chuan an han kap thuai a, sihal chu a tre thawt a, a fuh niin an hria, an va tlan phei nghal a, mahse sihal chu kawrah chuan lut thla hmanin an kap nawn leh a, an kap fuh thei ta lo. Pu Liana invengtute chuan an hmu chiang em em a, midang chu an rawn thlen tlai deuh avangin kawra a tlan lut lai chu an hmu hman ve hram a, an val upa ve deuh ber chuan he sa hi zawng a fingin a danglam em mai, um zui lo a fuang, i ṭin san ang u, mihring kan inchan a hlauhawm zawk a ti a, Pu Liana te in lamah chuan an chho ta a. An han thlen chuan Thangkhuma chu a lo chat fel tawh a. A chhungte chu hrilh nghalin an tap hawm hawm a, Hmunzawl khua chu a reh hian a reh duk a. Pu Thangkhuma chhungte tap thawm tih loh chu thawm hriat tur dang engmah a awm lo, an mang ang tlang a ni. Zawlpui khua pawh chu a reh duk tawh a, Tlana chu Hlimate thian dun chuan va kanin a lo harh phian a, Thuama chuan, Kha, i va harh tawh awm ve, i beisei ang chuan in zuk che vak na nge? Tial aw tak chuan a han ti ve kher a. Tlana chuan, E khai, mak tak a ni, kha chhimbuk kha a hram lo, a nuin a nui nia mawle. Sihal lah khan mihring hmel a nei tlat a ni. Ka hmu chiang lutuk, Thuama in kal dawn anih chuan chhura lungthu kan tih khu khumi hnuai atang khuan zai ri ka hria nia. Tawng mak tak maia eng emawni an cham ri pawh ka hre thei. Chhura lungthu zawnah khan lung inchhawr dawhna kua zim te a awm kha. Tah khuan eng a rawn chhuak tlatin ka hria. Mahse, chu erawh chu ka chiang ngam lo, a ti a. Hlima chuan mak a ti em em a, Zai chu i hre chiang a maw? Aw, ka chiang lutuk. Mihring hming an lam bawk. An zai laklawh lai chuan mihring hming an lam tih pawh ka hria. Ngaithla tura puk eng lam va pan ka tum chiah kha chhimbuk khan min rawn bei ta chiam mai a ni. A hmelah chuan dawt a sawi lo a ni tih hriat hle a, Hlima chuan, Lo dam zel rawh. Hei, keini pawh naktuk lamah zuk chet kan tum si a, kan va ṭin tawng e, an ti a. Tana pawh chuan, Zuk hlawhtling ngei teh u, tiin a thlah ve bawk a. Hlima leh Ṭhuama chu haw pah chuan an titi mawlh mawlh a. An khua leh a chheh velin a, an thil tawn chu mak an ti dun hle a. Eng pawh ni se, mihring pawh ni se, ramsa pawh ni rawh se, mihring nunna hlut lotu chu kan that ngei tur a ni. Naktuk chu i silai mute kha lo pho tang tha la aw, a ti a. Hlima a han tawng chu Thuama chuan, Savawm kan chan tum ang khan i silai kha a puak thei lo leh vel ange, tiin an nui dun var var a, an inlam ve ve pan chuan an ṭin ta a. Eirawngbawl te a hun dawn tawh vang chuan kham loh hmel takin U Jenny te thian ho chu an ṭin a, kan kawt lai vel chu an en uluk hle a. Ka nuih deuh ruh ruh a, U Jenny chuan Lalhum min lo thlah mai teh inthlahrun hmel tak chuan a rawn ti a. A thiannu Kimi pawh chuan Nia a lo ti ve sup a, Kimi hi ka star em avangin ka phur hle a, U Jenny ka zui reng chhan pawh hi a ni pakhat a, a. Zana in in atanga ka haw dawn pawhin min thlah duh ngai loh kha tiin ka induh der vel a, aw kha hmun te chuan hlauhawm awm hek lo. Khu Herhsango khuan min rawn melh runin ka hria, tiraw Kim? a ti a, Kimi chuan ka hawi thla ngam teuh lo a lo ti ve bawk a, phur lo der tak, phur ru tak si chuan ka thlah ta a, ka pu chuan chutiangin chhan awm lovin a che ngawt lo a nia. Fiamthu tih tak deuh chuan a rawn ti ve bawk a. U Jenny ka va thlah hnu chuan Kimi chuan, Huma, kan inthleng min thlah ve zuk la, inthlahrung deuh mai hian a ti a. A inthlahrung hmel chu duam tak a ni. Nang hi chu thlah lo che a, vawn reng che ka duh, ka ti rilru a. Ka lo ngawi vung vung a. U Jenny chuan, Ehem, va pending nasa ve, a lo ti vat a. Lut rawh, i dawi dawi nen, ka ti a. U Jenny chu a nui ar ar a. Kimi chu U Jenny te inchhak deuh lawk a awm a ni a. Ka han thlah ve ta a. A hlauh thu leh zan pawh a mut that ngam loh a rin thu te chu a sawi a. I phone number min lo pe la, chuan zanah ka lo bia che nga tiin a number ka dil keuh a, a nui sen sen a, min pe ve mai bawk a. Tichuan an inah chuan thlahin keipawh chu keimah haw tur ka nih vangin ka hlau ve deuh tho va, Pathian hla sa chung zelin chak takin ka tlan haw ta a ni. Kan mikhualte chu an zan haw leh thut dawn si a, chawi kham ve leh an haw a ngaih avangin chaw chu kan ei hma hle a, tin Ukunga te in lamah zai kan tum avangin kan hmanhmawh deuh hrim hrim bawk a. Zanriah te kan ei kham hnu chuan ka insiam sawk sawk a, U Jenny te in lam pan chuan ka kal nghal a, a thiannu Kimi chuan min lo pan ve rawh u a tih avangin Phur zet chuan kan han pan ve leh a, vawiin lama ka pu thusawi chuan min la chiah hneh tlang ngang aniang. Thawm ri hlekah pawh kan invuan leh chawt zel. Kan han nui leh ringawt thin bawk a, U Kunga te in kan va thlen chuan zai chu an lo tha hle a, tui tak chuan kan zai a, U Kunga chanchin te chu an sawi luam a, an fak sap sap a, zep thu cheng lo. U Kunga kha chu a lem ve zeuh thin tih loh kha chu a felin a tlawm ngai si a, a dam lai khan zu hi In lo la chu i fel ngawt ang an ti fo thin a, ani tan zu in loh ngawt kha a theih bik si loh. Fel nih a tling zo ve ta thin lo va, mahse a han boral meuh chuan zu in mahse mi tha leh mi fel a nih zia an sawi sap sap leh si. Nia, zu in mahse a fel asin lo ti mai thin se, zu in lo se a fel ngawt ang tih ai chuan a tan khan a lawmawm zawk ngawtin ka ring. Zai kan zawh chuan Kimi ber chuan Lalhum I pu sawi kha ka ngaithla chhunzawm chak. Tiru, a la mu lovang, va zawt leh ang u, a ti a. U Jenny chuan, Kim Kardashian, i haw ngam loh leh vaih, ka thlah dawn miah lo che nia, a ti a. Aw, Lalhuma awm alawm. Nia, ka awm alawm. Theih phei se chu thlah lo a vawn reng ka duh zawk asin, ka ti rilru a. Nia, ka lo thlang chu, ka ti a. Kan in lam pan chuan kan kal a, ka pu chu tapchhakah chuan meilum a lo ai a. Kan luh ve leh chuan ka nu chuan, Kha, ka pa, i team ten rawn kal kha, tiin a lo nui var var a. Ka han inthlak a, U Jenny leh Kimi pawh chuan an puan bih te chu an dah tha a, tichuan ka pu bulah chuan kan awm leh thap a, a titi chu kan ngaithla leh ta. Zawlpui khaw tlangval ho chu an phur hle a. An val upa chuan, Khai le, kan thahnem mah mah ni, khaw lam pang veng tur kan tlem lutuk ange, tiin khua awm tur tlangval a thlang a, an vcp chuan an val upa thlan chu duh tawk loin a tupa chhuma leh a VC members puifa te pali chu a thlang chhuak a, tlangval thenkhat chu an lo phun nung nung a, zan lamah VC ho lo thu khawmin an fate him theih dan tur an ngaihtuah tlang a ni. A chhan chu he sa hi ramsa pangai a ni tlat lo a ni. Valupa pawh chu a lungawi loh hmel hle a, Awle, a duh duh khua in awm thei anga, khua awm tur bik kan indah lo ang, in duh chuan khua in awm vek thei e, a kal duh erawh Zawlpui khaw tana mi in pe, Zawlpui khaw hmangaihtu dik takah ka ngai ang che u, he sakawlh bei tur hian nawr luihna tel miah lovin kan khaw tan A ngam fa chu rawn chhuak rawh u, a ti a. An VC fate an thik deuh bawk nen an rawn chhuak tha duh lo hle a. Thuama leh Hlima, Khuma te thian thum chu an khua silai nei kal ve thei lo tura insawi ho silai la khawma an kal lai tak a ni a. Tumah an rawn chhuah tak lo avang chuan an val upa Pu Vuana chuan, Awle, a tha e. He khuaah hian mi huaisen Dikna duhmi, Zawlpui hmangaihtu, Zawlpui khaw mipuite him nana mahni nunna pawh hlan ngam kan awm ta lo a nia nge, i ṭin ang u, a ti a. Timote ṭhian ho chu an rawn thleng thla chiah a. Zawlpui tlangval ho chuan an ngam loh vang ai mah chuan an VC te thil tih dan vel chu an ngei em avang a ni mah zawk a. An val upa chu an zah hle a, mahse an val upa Vuana pawh chuan an rilru tur chu a hrethiam a. Tun hma tang tawha an fate eng emaw hleka an duhsak bik reng chu an kham tlang tih a hria a ni. Khuma chuan, E khai, kan haw leh phawt dawn tihna em ni? tiin Pu Vuana chu a zawt a, Pu Vuana chuan thil awmzia a sawi zung zung a. Ehe, tih pahin VCP lam chu pan nghal a tum a, Thuama chuan lo dangin, Thiante u, Zawlpui khaw tlangval tlawm ngai rual, sa leh ral hma zam ngai lo, dikna duh mi, Zawlpui yma te kan ni lawm ni? He ramhuai hlau hian kan tlan chiang maw? Zawlpui khaw dintute thlarau pawh a za awm alawm le. Nakinah, i chhungte, i fate chungah he sa hian kut a thlak hunah keini pali hi in tan kan rawn ding leh anga, a chhan chu Mizo tlangval, Mahni hnam leh khawchhan nana theihtawp chhuah thin kan ni tlat a ni. Kan kal ange tiin kawtchhuah lam chu an pan ta a, Khuma chu a rum ngawt a. Kan VC Thangzika hi he sa hian lan uai se ka ti a nia. A ti deuh hluk a, Hlima chu a lo nui suk a, Kha, i nau pawh a select zingah tel kha tiin a lo chhang a. Nia, ka pa te ho mah ni se, tun tum kan VC hi chu an fuh lo tlang a ni. An hruaitu ber hian a zir lo em a, ka pa pawh fel leh tha viau ah ka ngai ve a, mahse hotuten that lohna nana chuan a tha reng thei bik lo a nih hi, a ti a, a nui suk a, Pu Vuana ho chuan an kal hnak hnak a, pasal tha lian zinga chuan, U Vuan, min kalsan in tum em ni? Thi leh tlang khatah, dam leh ruam khatah, mipa fa chu dam reng tih vel kha rawn chhang vak ka tum a, ka thiam tawh lo. Chu ramhuai chu kap tawm vek ila ni mai lo, a rawn ti a. Lianzinga hi zawng a tlawm ngaiin a fel a, tin a huaisen em em bawk a, a kum a la naupangin a aa buang mai bawk a, hlauh a nei lo nge engmah hi hlauhna chang a hre lo. Hlauh chi nih leh nih loh a hre lo zawk pawh a ni mai thei, Pu Vuana chuan khawiah nge silai a han ti zauh a, a ni tak, khi khi tak hi ka tung a ti a, a han la leh a. Khuma te ho chu an lo nui dar dar a, Lianzinga a kal ve leh takah chuan tlangval 20 dawn chuan an rawn zui ve leh ta a, phu takin Herhsawnga lam chu an pan ta a ni. An chawfun te chu lui kamah chuan an ṭhet a, an ei nghal sawk sawk a. Herhsawngaw chu lui mawng lam aṭanga zawh chho va, Tlana te an han buai chiang a, chhura lungthu chak deuh lawka han chhuah chu an tum a. Chulai hmun atanga khaw nghah thin chu an tum a ni. Hmunzawl khuaah chuan Thangkhuma chu an vui a, Pu Liana leh Lawmi erawh an chauh deuh avangin an chawl hahdam thung a, Thangkhuma kha rei fe an buaipui a, zan lamah a buai nasa thin em a, an tlaivarpui ngun bawk nen an chau tum khawng tawh a ni. A hliam an en khan enkawl dam kha an inring lo hrim hrim a. A ruk tak chuan a han kal ta pawh chu an lawm viau ang le, an chauh phah nasa si a. Zawlpui ho pawh an veng chhung chu an inthlah dul deuh a, a chhan pawh an hlauh ber bei tura an khaw pasal tha ho an chhuah khawm tak vang a ni. Mipa khaw hmun nghak ho pawh dai velah a then an kal a, a thenin nula tui an chawipui bawk a. Chutia an awm lai chuan sihal chu a rawn che leh ta thut mai a. Damdawiin lama Tlana lo mu thlawh thlawh chu va luh chilin duty an lo awm loh lai tak a ni a. Tlana chuan a hmu thut chu a ṭe nasa hle a, sihal chuan duh tawkin a ching a, a sawi sa chiang bawk a, a hrawkah chuan sehin a kalsan a, tukverh atanga a zuang chhuak zawk chu Pu Muana chuan rawn hmuhin, Heta hi sihal kha rawn tla lut e, tiin a au chul a. Veng chhunga mipa awm ho chu a hre hmasa sa silai nen rawn tlan nghalin, mahse damdawiin kham liamah chuan chak takin a tlan thla nghal a, chhimbuk chu damdawiin quarter bula lamkhuang kungah chuan a fu ran bawk a, mahse chu erawh an hmu miah lo thung. Tlana chu chhan ngaihna a awm ta lo. An VC Secretary-in a fapa a boral thu a han hre chiah chu run em em hian a tap a, mahse mihring fam tawh chu mittui hmanga auh kir theih a ni tawh si lo. A vang lai takin Tlana chuan mual a liam ve ta a ni. An khua chu an buai hle mai a, ram lamah an pasal tha tam zawk an kal bawk si. Tlana ruang chu an in lamah an la phei a, lumen tur chuan khua thalai awm chhun leh nu leh pa thenkhat chu an inbuatsaih a, an veng hnaih ho chuan an in an lo sing sa sawk sawk bawk a. Thangzika chuan, Khaile, kan tlangval zingah tunge zual ko tura kal thei awm le? Kan tlangval te hi kan koh let a ngai ni. He lamah sa hi a rawn che leh tlat a ti a, veng chhak tlangval pakhat chuan, Khua a him zawk i ti ni lawm ni? Ka la ngai lo. A awm awm hian kan lo dang anga ni mai lawm. I duh thlan hauh nge lawm i awmpui dawn le? I thla muang viau ang chu a ti deuh kher a, tlangval dang pawh chu an lo bu nghauh nghauh a, VCP chu a thinrim hle a, mahse tih vak ngaihna a hre bik miau si lo va. Sentei chuan mithi buhfai leh thing te chu khawnin an buai nang nang hle mai a, Hlima te chu an che sual ang tih a hlau hle a, a rilru chuan a tawngtai mawlh mawlh a. Zan a nih chuan nu leh pa ho chu zan tir lamah chuan VC ziaktute in lamah chuan an zai a, thalai ho chu pawn lamah thingpui buaipuiin an awm thung a, mipa tlawm ngaizual ho chuan an khua chu silai nen an lo veng bawk. Zan dar riat velah chuan chhimbuk chu a thlawk chhuak ta phur a, VCP te in lamah chuan thlawk lutin VCP nupui chu a bei ta chiam a, a hmaiah tak chuan beiin a ham a, a mitah chuan a chuk bawk a. A che nasa hle a, mahse mithin lamah an kal deuh vek avang chuan an thawm chu an hre mai lo va, a mit atang chuan thi a rawn chhuak vak a. An bang lamah chuan a tawlh hnung a, a hmai chu a veng tawp tawh a. Puitu an rawn kal dawn lo niin a hria a, a hlauthawng tawh tak zet a ni. A tawlh hnung zela chhimbuk chu inthlah dul deuhin an liangah chuan a fu run a. VCP nupui chu bang thleng a tawlh ta tihah chuan chhimbuk chu bir thla thutin VCP nupui mitah tak chuan zuk chin vak a tum a. VCP nupui chuan an bang rela an chem dahna zawn a tawlh thleng a ni tih a hria a, rang lutukin an chem chu a pawt phawi zawk a, a rin sah bur mai a. Chhimbuk chu chhuatah chuan a tla tawp a, mihring na tuar ṭe ang chiah hian a ṭe a. A rap lutuk chu a theih pa tawp chuan a au ruai a, chu veleh khawvengtu ho chuan thawm rawn hriain an rawn tlan thla a. Mahse, chhimbuk chu an leihkapui lam atang chuan a thlawk chhuak daih a. Awle, khati zawng kha bung hnihna chu lo ni leh sela, ngaithlatu zawng zawng te chungah ka lawm e. Like and subscribe, comment, share kha a paih tan a tih leh zel thei e, a thlawnin a thlawn liau liauin kan la ti char char aw. Subscribe man kha kan la dawn lo ni keini chuan midang phei chuan an la em tih chu ka hre lo va.